Kan video hmasa ber tur chu CBR 150 a ni a, chuan CBR hming awmzia chu City Bike Racer emaw City Bike Racing tihna mai a ni a, tichuan CBR 150 kan rawn thlan chhan chu kan hma lawkah hianin CBR 150 hi a new model an rawn tihchhuah dawn vang a ni. Tichuan CBR 150 hi ah old model zawk a kha kum 2012 ah khan India ah an an rawn launch a, tichuan a market ah hralhna a that vak loh avangin kum 2017 khan CBR 150 chu an lo ti tawp ta a ni. Tichuan CBR 150 hi ah tun kum kum 2022 October ah CBR 150 new model chu an rawn tih chhuak dawn a, tichuan CBR 150 new model chu thlalak hi lo en chhin teh ang. Awle CBR 150 thlalak thar chu an hmu a, 150 old model leh new model chu inthlau hle in ka hria ka mit atang chuan, tichuan CBR 150 an rawn thuam tharna chi hrang hrang kha an rawn sawi dawn a, tichuan CBR 150 hian 150 segment chhunga a rawn elpui tur te chu R 15 V 3 KTM 125 leh Gixxer SF te kha an ni dawn a ni. CC 149 power hi 17 PS ah 9000 rpm, torque hi 14 Nm ah 7000 rpm, gearbox hi 6 speed, brake hi dual disc brake leh ABS dual channel a ni bawk. Tichuan a colour hi heng colour pali matte black te, victory black red te, dominator matte black leh racing red te a rawn keng dawn. Tichuan a meter hi mawi em em mai a rawn keng tel tawh dawn bawk a tah chuanin ih a gear positioning te kha a rawn lang thei tawh dawn a ni thlalak a kan hmuh ang hian. Tichuan CBR 150 hetah hianin CBR 250 RR a mi kha an copy a, a head hi a mawi em em mai a, a lan dan zawng zawng hi a thlak danglamin ka hria keimah mit atang chuan a head hi mawi tak a ni. Tichuanin. A man hi India pawisa in nawih khat sing ruk a complete theih beisei a ni a, tichuanin USD fork hi rawn keng lo mai thei a chhan chu ah Indonesia version leh India version chu danglam thin a, chuan India a USD fork a rawn ken loh thin chhan chu a market price ah a man a tih tlawm theihna turin USD fork hi an cut thin ta a, tichuanin. An rawn launch hun tur hi kum 2022 October thla ah an rawn launch India ah beisei a ni. CBR 150 R hi Indonesia ah chuan an launch tawh a, a picture a mawi ang ang hian an launch a ni a, tichuan he video hi in lo hlawkpui anih chuan khawngaihin min lo subscribe sak turin ka rawn ngen a, tichuan Bike chhuak thar tur dang next video kan rawn ti chhuak leh dawn a ni. Tichuan hripui leng karah hian zu in miten hri an kai ve lo an ti tak tak ni maw?